cái tôn thủy nam thiên lai rượu cà cái ngài mấy cái lung đi khá buổi chiều thlam thuồng thà leng ó là dấu phèn là vợ mi the thlam po an sanuam dap dap khop mai dap dap à cái thlam rel anh ấy nuam non dang dang khop mai hei kan kumin thlam tur ania ma ba kala tam khop mai luka polom lawa kongkhar polom lawa tleng rel tiang kamo tlen mau kan kham phenga chuan he tian lu kwal thei vek doni hei nam thlak po hi kan la zo lawa tian he la hian sem kan danga tlai mau kan kham thlak huna kai rang hen tui te kan va thal zak zak to mai doni masai nam thlak hi kan la ping zo lawa chuan he la hian chuar kan danga man ruwa te Zopa man ruwa ang dana tur khani chafun de kan danga mo
chunga thil da nok noi lovin chuan he lama rap chung thing da na tur ve mim te kan ro du na nakina suna te bei te kan sil la chuang dunga mayan te no manga mo kong khari lom lawa chuan he lama hian mai chung he la hi tle ma dei lawa voin ju rangwa hi kan da bel lenga heng lai vel bathlar hul vek tur hian chuan bathlar hi la ong heu ho mai hen dei voina kan siamanga wen chu kor thak lo vi awang kal turan tam boka kan thlang lam te thok le sei sei mai đó ni bathlar baka e lama te hian nge thlam tlei tlan tiang te kan da lenga an ping chawanga berul te changkha te jam na turam kamo kina mai an nen beile suwa mi no ni oh luka azo der mai choma som pani lari lawa thlam te tlan na shelo kanam takin thlam te tlan chu hei thil jam na tur nge changkha te berul ti te katiang an jam na tur ani ti hian thlam chung rang hian alo thei don ani tla hian kan tu phei jei jenga ambula khon khu mau pochor khumo kutiang nga khon chuan he lamen nom bom kan danga tiang la hian tlai tang hian bom thlat bom thlak mai tur hani don ni thlam tlei tlan chuan hei tleng rel ini man lai Zopa in kong khar ne tian ne tian pot tol me ni tol zel zel me ni he tian nam thlaka ko te kain bol ro bom ko manga chuan helai hian chhuar khom le do ni tlai rang hian kan kham thlanga chuan a chhuat hin dap thlam chung atanga khung engenge mo manrua te ara te tiang kan dana tur khani tlai hian chhuar khom le no ni tlifim voin chu ta wang riau me nge mom jin chuan tlai hian tui don kan omanga tlai hian barrel te kan danga hi tlai hian chuan tlai rang hian ron khaw lut zar zar ma
chuan zo fel te u to ve zopa thlam he lamah hian bawlh hlawh bawm ka dah ngai a kal na dah lo ni he lai hian tla in dah ngai